Kan video clear tu te in sawa in chibai le vek ule ama sa in kan video te min en saka kan channel te min subscribe sak tu te chunga khan lom thu kan soya la subscribe lau te pon min subscribe zel turin kan so ma che u in tan video mu nom tak tak te ron ti chwa zel kan tu mani he mei chia career cha tak nei le hlo tling tak hian avoi khatna atan thingtlang chu afanga chuta chuan thil mak le danglam takte chu a she ngal maya chu a thil mak mu chu khotwal mi te dor hming chu ani chung dor hming tam jok chu a assistant abulami hming nen chuan in ang hlom tlat maya chu chuan ril ru article thui khop maya a assistant har se tak angalang kumthum chung ama lo zui tu chu arukin mi ho sarau khom tu ani reng em niang ti chu angai twa nau nawa ma se athil shat lo chu he azinna hian abe se phak ngai mi alowin anun angong don ti chu ani Margaret hi chanjin bular taka editor ani a kumtin dollar makta duai tam tak lo chinin he company ya ani na hi asang wa hle maya CEO noya cha a omani ma se ami zia dang dai tak mai midang te thunun tum tak ani na le biaka harchin em awang chuan a hnuai thok te chuan a shiat lovin doi thiam Peter ti in an ko chin ani movie a chang tu pa ber enju hi chu assistant pa ngai ve mai ani a ni tin chuan boy em in a hun a mang china Margaret chu athla ang mai in azuina sa a Vargiana Margaret tan hian kotler som lai chu a coffee du zong zon nan a hun a mang chin hialani a coffee du tak hi enjua na lokeng lawani chuan Margaret chuan a hna a pek bel cha sak thin ani hetiang hlir hian enjua hian kumthum chung zet Margaret hnung hi azui thina heng hun la hian enjua hian hun ola nei ngai me ulawani Margaret chu a assistant tai mataka wang chuan alung oi thiam ve hle thina du sak bik te po adu thina ma se a hnuai thoka piang te chu in ang veka adun sun angai ti chu a hria a thil ti swal le hnatlin lo te chu tuma ho she ani ngai lawani an deputy editor po abang chuang lawa an deputy editor hi bo pani in ani po hi abang bik chuang lawa a hna atin loin atai matok lo ti in Margaret hian a ban hmia mai ani bo pa chuan he thila hian engma asoi ma in Margaret chuan akal san hmia maya ama to ka alulul ve bok nen bo pa chu Margaret laka chuan a thin rim hle maya aron ang chhuak hlok maya Margaret chu mi khongai na nei lo ani thu te soin he mai ba ka hian mangai tu atun ve lo nan an chhia alo bokani ma se Margaret chuan dam tak hian bo pa hne na chuan a ban na chan chu a hlo thon wang lam ni lowin a that chiat wang te alak lak lo wang te le a hna ai ma a anupui laka rin lo tura hun a man tam zo ka wanga ban ani thu a shil ta hmia maya chu mai ba ka thukam khat po asoile ani chuan a assistant enju a chuan security te mangin office atang a pai chwa tir tur thu a soitel bokani a chan na fel fai si dik box si chuan bo pa chu adang tir ta mak maya office a chuan Margaret mi je hwai sen tak chu mu mai the ani lo top ani hetiang hian office a tho pui te zong chuan an sia a ami je khau tak chu midang te tan chuan pom a har sa ve hle ani a dan chu a khau ti chang po a boss chuan nei thin ma se a hna a tho uluka wang le a taimak ema wangin thil tam tak chu a hmulo der thin reng ani ma se thil poi tak en kan mai thei lo ti ani tlat mai chu a buai na chu a visa alo renew tir le lo chu ani a hna a alo buai em china wangin alo thei ngil dai hi alo ni a hetia visa ber ani tak lo wang hian immigration department lam chuan an rama thun let an du ani he thil hi Margaretin asia chuan makati hle maya heba ka hian boina dang ani tir tlat mai an thona board chuan an ram lama thun ani le vele aban tak bo pange chuan a post chu aron thlak le tur thu te an shil bokani Margaret chuan shi oma ti viau maya
an ban lo thei dan ngot chu angai twa char mai ani heti lai takhian NGO chu an office a chuan a ron luta hetia ai assistant a hmu ve le hian Margaret chuan ngai dan danglam tak ani tatlat mai ti chuan board ho hne na chuan thil dan a siam chup chu a han soya chuta chuan an rin lo tak mai in Margaret chuan NGO nen in nei an tum thu a soita hmia mai an ho tu pa chuan makati hle maya ma se an pahni chuan a lom pui ta zo kani Margaret chu pa ngai taka NGO nen an in nei thei chuan America mi le sa ni na nein ram chunga chuan a om thei do na ni NGO tan po chuan engma soi man po ni lo khopin Margaret chuan a office lama a hruai nga la NGO chuan a nei lo tur thu a shila ma se Margaret chuan bopa chu a aya a chuan NGO chu a ban ngal tur thu soin chu wang chuan na nei lawa a tur thu chu a soya a ma hun tur po chu a chhiat pha tur thu a shil bokani heng thila shil zo a hian NGO chu engma soi tur shelo chuan a ding reng maya Margaret chu a du zong ni lo ma se a hna chan chu a hlau mai ba ka kum thum chung zeta a hna tho na engma lo maya a chang tur chu angai twa chuan a ui hle boxi a hei wang hian a pompui ta top mai ani dan ang taka anin nei hnuwa chuan reilote a in chen mai tur angin ruwa man na an siama ti chuan chu mi hnuwa chuan an pahni in immigration office lama an in nei na register tumin an kalta ani ma se he hmuna officer chuan thil dan chu adik tok lo ti a she nga la ti chuan thil chu shil chiang ngalin an in nei du na chu US a du wang chau ani chuan an tan boina a thlen tur thu a shila man chwa an ni chuan kumnga chung lung in tan le dollar nuai ni le singa an choi tur thu ti a shila he thu a shia thian NGO chu azam nga la ma se Margaret chu pa ngai takin a oma ti chuan ngai dan dang a nei ta a chuta chuan NGO pi kumsom kwat lin na champha chu kar to pa mang turin NGO te khwa an pan tur thu a soita hmia mai heba ka hian an in hwal na an puan zar tur thu chu a soita bokani chutianga a soi po chuan officer chu ala min chia alova chu wang chuan NGO chuan boruak chu arita ti awang chuan an in ton dan chu a han phwa chopta ani zantlai tak tak hlenga an tho fo awang chuan an in hmangai tak thu a soya ma se hetia soi chung po hian officer chuan a she thiam theilowin a pom sak lo che pa an pahni chuan kar khat hnuwa an in kar chu chik taka a zo tur thu a shila chuta chuan a hmin tok lo ani emo rin hlel thei tur emo a om ani chuan jela an tan thei tur thu a soi bokani immigration office an chwa san hnuwa chuan NGO chu aril ru abwai hle maya angai dana chuan ris ala hnem lutuk in ti in athil ti awang chuan phudang nein a in she vetlata chu wang chuan Margaret hne na chuan dil na thlen ta ani hemi a hian a lekha bu a chwa theina na puite le promotion peturang en na te chu atela Matthewan anur ve awang chuan Margaret po chuan thil dan chu a siam dang lam ve angai ti a sheta a US a chun zom theina tur green card ani huna NGO chu promotion pe ka tiam ta ani ma se NGO chuan Margaret chu a ring zo chia alawa ami zia tenen angai twa chuan NGO chuan ama chungai poimo se ati thu a soya heba ka hian amamo tu zo kani awangin Margaret chuan thatakin apuina chu dil se ati bokani hetianga NGO an ama puina dil tur anga azo hnuwa hian Margaret ama ni na chuang ve tak chuan a in pha nya mangai don ti chu a shemaya green card adu awangin NGO chu ama nei tur chuan a somta ani ami zia ne na ngai twa chuan thil thleng thei ani po arin lo hial kha ani a ma se a thleng tlat mai he thil thlen hnuwa hian NGO chuan hunrei tak chunga ama thunwai em thin tu laka chuan alang sang ve dewin a in shat pha bokani hemi hnuwa hian movie lo lang le a chuan
Margaret ti chuan Andrew chu an khulama akal tur chu azui ve a chutia khulam pana thlona a an chuan lai chuan Margaret ti chuan Andrew te chung ko background te chu adu khoplo thu asoi mia maya hei wang hian ani nei hnuwa po ama ina an omangai thu te asoi mia maya hei mai ba ka hian Andrew po chu alanga pawin a en hniam hialani ma se kum thum chung alo shan tu awangin Andrew chuan ami zia chu a she thiam hle a ma se heti chung po hian Margaret chuan nuam ati thei me ulawa Andrew chung te chu engtin che ange ma chon tur angai to na sa hle ani thona chu Andrew te omna khwa a chuan a chumta a api ho chuan an lo hmak reng to hi alo ni a an lo chwa ve le chuan Andrew nu chuan Margaret chu alo lom thiam em maya ti chuan an ma ni lo hmak tu te nen chuan Andrew te omna lam chu kar hmang chuan an pan ta a an kalkong chu tlang kong chuk chho tak hi ani hloma chumi hnuwa chuan khulian lo tak hi an thleng hlol maya ma se he khwa an thlen hian Margaret mi chu thil enge mo chuan ala tatlat mai an kalpel na dora piang chu a hming a han chiar chian chuan Andrew hming hnung chu alo ni ve zel maya ti chuan Margaret ti chuan Andrew chu a chwa chal ta mia maya an sum do na chungchang alo thup chu angei ve shim ani Andrew chuan a chang mia alawa ma se chu thil Margaret na mu chuan a them chau alani ti a sheder si lo a hnuwa thil thleng chuan Margaret chu mak ati tir le zwalani an ma ni chen na nge ya ledli ani awang te po ani ang Andrew chuan Margaret chu lo mel tak chuan a betareng reng lo maya chu mai ba ka chuan Margaret boy em chu alo thlir vel mai ani ma se Margaret in har sa ti mel taka step a chuk tura mu chuan a chan pui ve ta shama hemi hnuwa hian lung an ho a hetianga lung an ho hian Margaret chu a boy hle to a Andrew te in pan na kong tak ani nge ni lo ti chu angai to na sat pha hle ani lunga an kal zel ta ka chuan lunglian tak hi an tlan pela he lung an pel hnuwa hian castle lian pui mai hi an mu thei chuan alo lang tarwau mai le Margaret rin hlel na chu atak alo thleng ta nge mai Andrew te in nge chu alo ni a an in a mu chuan Andrew aru ka fa pahau sa tak chu ama nen a han in te khina ani chu ha le rim taka mi hnuaya thok maya bak a in ngai thei lawani an fa pa kum thum chung zet thang bo an lom le nan chuan chu hlui ro pui takhi an lo buat saya heta hian Margaret chuan avoi khat nan Andrew pa jo chu a mu ve ta bokani jo hi mi thu tak mi tak ani a fa pa in na pa ngai thoka mun danga a chu angai dan ani vak lova hei hi achung ka li a che zia a sha the ani ma se Andrew chuan ngai a lo nei ve mia to ani party an nei na a chuan Andrew chuan mi puite sha turin Margaret nen ani nei tur thu chu apawng ta mia maya chulai hmuna lo omte chu an hlim tlang viau maya Andrew te pahni chu an lom pui boka mi puite chuan an pahni chuan inkis turin an nor tangat ngat maya an thil ti chu an rin hlel lo nan an inkis ta ani he thil hi Margaret tan chuan mi avoi khat kis na alo ni reng maya hetia an inkis lai hian an pahni inkara chuan thil danglam tak chu an she ve ani hemi zan hian Andrew nu chuan an mut na tur chu felfai takin alo ro man saka hei hian Margaret chu ati zam deuh hialani ma se Andrew chung ti an kalbo vele Andrew chuan amut na tur chu chhuata a pha tamaya a boss Margaret nen room an in chom voi khatna ani a chu wang chuan an pahni chuan muthil chu har an ti ve ani atu varchiana chuan Margaret chu a phone ri chuan ati hara Andrew a har ve a hlawa wangin dimte in hwan lama chuan ava chhuaka ma se hetia chwa hian kongka chu alo khar the ngil dai maya hei wang hian in chunga tang chuan Andrew te ui chuan a ron bau char maya
heti lai hian savalian tak hian uite chu arun lata hlau maya Margaret chuan phone chu ala hmang renga phone hmang chung chuan sava chu a pa a hetia a hian uite chan chwa atum na lama a phone chuan a vuma sava po chuan a uite lak chu a thlau pha ta ani ma se chu sava ngal tak mai chuan Margaret phone chu lak atum ta zoka ti chuan Margaret in a phone ava boy pui ma chuan sava chuan alo lak sakta dai mai ani enjua chung te chuan mun hla taka changa an lo mu chuan Margaret chuan uite chu a infiam pui mai emo an lo ti a hei wang hian ran lo mi a an chwa pha ta ani enjua takpo chuan makati hle maya a chan chu Margaret chu ran lom le hlim thei anga a hriat ngai lo wang ani Margaret chuan thil thlendan chu enjua chu a hrilh ta veka ma se enjua chu ala min thei cha chuang lova Margaret chuan a phone chu sava khana la ti in a soi ani heng thu a soi hnuah hian enjua chuan a chung te chu atu ka kho chunga an kal tur thu le chuta chuan a thar an lei tur thu a shila hetia anin biak lai hi an chung te chuan an lo en renga ti chuan in ngai zong in du tak angin an lang le ta ani hemi hnuah hian jo chuan a fapa chu a falin a bia a heta hian enjua hne na chuan a hmania a biak dana wang khan ngai damte adila tuna chuan a fapa po in nupui anei ve don tu awangin a thutluk na te chu chom pui atum ve ta ani hemi a soipa hian jo chuan engtika emu chuan an khwa a chuan omin an chung ko sum don na chu a chan ve nge a bei sei thu a soi ani ma se he thu hi enjua chuan adong song thawak lova movie lo lang le a chuan enjua chuan thinrim om tak hian thing alo ekmol mol maya anu grace chuan alo she thiam maya a fapa mi zedang lam na chu a pasal thiam lo ani ti chu a she ngal maya ti chuan man mo takin a pasal chu awa chwa chala heti lai hian Margaret po chu alo ve a chung ko thil ani ti sia in a in thiar fi hlim ve ngal ani Grace chuan a pasal hne na chuan a fapa chu kum thum dana chia ama awanga mu thei thu te awang chuan a pasal chu a chwa chal mol maya jo chuan an boy na chu asiam changei tur ani ti in a shil bokani anu pui thinri ma mu chuan jo chu alom lo hle maya ma se engma chu a soingam chuang lova Margaret chu an ruma chuan in bol tura kalin a han in bol ta a heti lai hian enjua chuan earphone lo mangin Margaret a in bol ti po chu a shelawa enjua in bol tur nen chuan an in suta ani heng thil te hi chu in khada chengten an to ve chin tur ani renga zan mutalo hun chuan tlai lama an thil ton chuan ala tilai dun viau maya ma se an in kar chu engtine muni hian adang lam tlat maya ahma a an in kar in hlat tak thin kha tuna chuan a in hnai ta deuh ani Margaret mi ze khau tak kha tuna chuan enjua laka chuan atlom ta deuh boka enjua hne na chuan a boina ang chu a soi chhuaka nuama ti chin te chu a shil ani chu mai ba ka bopan a soi dan chi shang te chuan aril ru ati na thu te a soi ve a pon lama chuan hwai sen le chel tak angin langma se a chung rila chuan na ati ve viau thin thu te a soya hei mai ba ka hian hetiang thil a thlena piang hian badroom a aru ka acha thin thu te a soi bokani chutia anin biak zel ta ka chuan Margaret chuan anun hlui te chu enjua chu a shil ta hluma Margaret hian kumsom paruk mi chau ani lain anu le pa te achan ve a hemi achang hian Margaret chu pangpara mu apiangin aril ru ana china hetiang ani na chan chu pangpara mu hian anu le pa vuina hun kha a hria chwa thin wang ani hetiang a thataka anin biak ta ka chuan an chanchin shang kum thum chung an in shuna an la hriat lo te kha an in hriat sak ton ta a hei wang hian an in kara chuan an hriat lo hlanin in hmangai na chu alo piang chhota ani
atu khwa alo var chuan an mutna kongka chu an lo kik vak vak maya chu miri an hriat ve le chuan an lem chan chu an hria ang ti hlau takin Margaret chuan Andrew chu khumalon tur chuan a hrilh vata vani thlak takin man chhuwa an tok lo hlau ani ma se an rin lo tak main Andrew nu le pa te chuan an in nei na tur chu atuk mai atan chuan an ruah man thu an lo shila hei hi an pi pian champha nin alo in mil che awang ani tu thil an hria chuan Andrew te pahnih chu makti na in an khata chuan lam an siam tamul mula ma se hetia an ti lai tak hian an pi chu lo lut ve in atupa te in nei na chu a thi hma nge ya mu adu thu aron soi ve tatlat maya chu tiang anur na na satak an nei ta ka chuan Andrew te pahnih chuan an ruah man na chu an pom ta ani ma se Andrew chuan nuam ati lo hle maya an in nei na lem chu nakina lan chwa hun ala nei a hlawa a chan chu chu chuan api le anuril ru chu ati na dan tur a hriat wang ani Margaret pon lama ha dam le chi ai ang po a ummi alo po chu a chung rila chuan a boy ru hle maya an thil ti chu in siam rem na mai ani zia chu a in shil non mul mula ma se chung rila chuan Andrew chu alo hmangai to reng hi alo ni a hemini ve khian Andrew pi le anu te chuan Margaret chu mo kor zur na a chuan an hruaya hei hi an chung ko ta tho ani a ti chuan mo kor tur chu an han thlanga heng an thlan zinga hian an chung ko in ro chun an ngai hlut em chu an thlan sakta a chutia an boy pui ve lai chuan Andrew nu hlim lutuk chu loma wangin a mitui atla hial ani heng thil a hmu phei hi chuan Margaret ril ru po chu a boy hle maya an chung kwa an lo phur zia te chu a ngai twa chuan chutianga an bum mai tur chu a in thiam lo hle ani heti lai hian Andrew pi chuan an chung ko in ro chun thil hlu tak mai hi alo keng chhuaka chu thil chu a pu le in a pe ka ni thu soin kumza somnga chung anin ro chun kwal to chu akola hun ve to thu a shila he hian Margaret ril ru chu a khoi hle maya an chung ko in hon zia te le an dan chuan a hne lutuk chu a hnuka ul lek lek ani hemit lu khian ril ru a in thiam lo na chuan a ril ru a ron lo ngal bok ani ti chuan an ti tur te an zo fel hnuah chuan Margaret chuan Andrew chu lunga a chuang lai hi ava hmu a ti chuan an ril ru ha na te soi dun tur chuan tuipui lama chuan an in khal phei ta ani Andrew te chung ko bula a lai hian Margaret chuan hmangai na chidang hi a hretlat maya chung ko hmangai na chu ani hian a hretlat ani a hun man te chu hlim omati a chuti rual chuan aril ru ero chu a to thle thung henga thil ton zong zong te hi are thut mayang ti chu a hlawa mumang nuam le hlim tak about ta dai ang hian a thlen a hlawani Margaret chuan in nei na lem an nei tura wang chuan engtika emu har sat na ala tok don ti chu a hre chiang hle ani chutianga aril ru ha na te chu Andrew na hria chuan lung khal mek Margaret chu awathla ka ma se an hma chuan tuipuya thil poimo chin chha na hi alo oma chumi chu hela han tuma a hriat mi alovin Margaret chu a thlau tatlat mai ti chuan a thlau ti a hriat ve le manhmo takina chan ngala he thil thlen hnuah hian aranglamin an in chu an panta a in an thlen hma chuan Andrew pa chuan an bungroda na a chuan a kauta ani thil dan chu heta hian a sheta a immigration lamami Mr. Gilbert suna chuan Margaret chu alo chuya an in nei na chu alem ani ti a sheta a he thu hi jo hne na chuan alo shilani jo hmu lai ngei chuan Mr. Gilbert suna chuan Andrew chu thudik azota ma se Andrew chu Margaret lama chuan a changtlata Margaret nen chuan kumthum anin hria to thu le tharuk liam ta khan anin zui chan thu soin an in nei na a te chuan a som ngal mia bokani ti chuan an ruah man na ang tak chuan
Andrew le Margaret te in nei na chu man ani ta thawa. Margaret chu Andrew pi chuan an in nei na tura chuan a hruai luta. A in nei tir tu turin a chan hma chuan Margaret chuan lo ti buain thil soidu a nei thu a shila. Ti chuan Margaret chuan huai sen takin anun hlui chu a soita a. Hei ba ka hian an in nei na chu do ta ni thu a puang ta ani. Engkim chu a thiam lo vek ani thu soin chu mi hnuwa chuan a kalta ani. He thu a soi lai le a kal lai hian chulai hola zong zong te chu an re thiap maya. Anui lo chun chu Mr. Gilbert chuna chu ani. Margaret kal liam chu Andrew chuan a en vong vonga. Aril ruwa chuan ruak riau hi a tlat maya. Margaret an bula a chung chuan ama a hmu lo kha hmu in a sia a. Chu mai ba ka chu mini chuan a huai sen zia chu amita chuan a hmutel bok ani. Chu ta zet chuan Andrew chuan Margaret chu alo hmangai tak tak ti chu a sheta ani. Margaret chuan ama mai chuan har sat na chu tok lo se adu a. Chu wang chuan man hmo takin avapan ngala. Ma se apa chuan a kalna tur chu alo dan saka. Heti lai tak hian a pi chuan heart attack alo nei vele chia boka. Mi zong zong te chuan an buai pui ngal char chara. Helicoptera chuan rang takin an da lut ngala. Chu ta chuan a pi chuan oxygen an hip tir na chula chuakin pilot ne na chuan damdoi in lama ni lovin airport lama thlok turin a shil tamaya. A pi chu atupatan chuan alo na der hi alo ni a. Ma se alo tlai mana. A chan chu Margaret chu thlo na a alo chuang mana. New York panin alo thlok fel le der to ani. Ti chuan Andrew chuan a thian te pui na mangin private plane chu angai tua ta a. Margaret chuan New York an office a chuan a thil te chu alo ching fel meka. Chu ti lai tak chuan Andrew chu lo thlenga. Chu ta chuan a hun masalama. Margaret laka aril ruput dana chiat zia te. Ma se hun rei lo te chunga a hriat chian ta ka chuan a hmangai em zia te chu thiam taka soin Margaret chu ama nei turin a han soma. Margaret chuan a hlau thu a soya. Andrew a po chuan a hlau thon thu soi ve tho chung chuan an in kista ani.